ole ama sa in chi pai le vek ole tun tuma chuan MSME loan kan ti central atanga scheme tha em mai mire thei zok te le noi nung zok te kutna tok tu te le thalai angai na sia te ta ana kong hong thei tu din mun choi san sak thei tu tur atana scheme tha em mai anon duan MSME loan chung chang karon soi donanga ama sabera chuan MSME kan ti hian Ministry of Micro Small Medium Enterprise ti na kha ani mai ta kasoi masak du chu kan rama hian kumtin hian le khathiam kan pung zela thalai le khathiam tak tak bie merwal tam tak na nei lo tam tak tuna hian kanom me kani amai ro chu heng tan hian na thato tur hi a om si lova sarkar na la in min dei lo ti kan thchianga masha chiang berber tu kan ni tlanga amai ro chu kan hriat thau angin kan rama hian industry kan ti te company lian kan ti ang chi te a om lem lo awang hian thalai tan hian na tha tho tur hi awang em to a chu wang chuan thalai tong ol le khathiam si ti tur nei lo hi kan tam pha ani private jobs kan ti te chu atam aum ve me mei ma se heng hi eizon na tlak te intun din na tlak te ni thin lo awang hian na tha zok rin tlak zok le din chhuwa pui thei hi thalai te pawh hian kan mamo em a chung konga te chuan heng central scheme kan ti te hi nasa takin kan sort thei don ani enge MSME loan kan ti chu ti hi soi fi ama saber don ta ila ama sabera chuan heng MSME loan kan ti hi eizon na bul tran du tan fresher eizon na bul tran du tak tak engma tran na tur poisa nei lok lo te tan khan alak theya tin apani na chuan sumdon na lo tran to tan po khan ti changtun le zele mo ti len bel nan khan heng MSME loan kan ti te hi lak thei ani security chung chang te kha soi chho le don ta ila MSME B ka hian CLCS kan ti credit link subsidy loan kan ti te kha kan koran tora ta an khan MSME te kha kan koran tora khan an chang don ta ani hei wang hian hei hi subsidy loan scheme big hetiang chi PMEGP kan ti te mudra kan ti te KCC loan kan ti te ne na adang lam na ni ta scheme tanga hi chuan koran torte alo ngai ta ngai lo thoma se abeng lam hian koran torten pu thin ta ni chulai tak antinan in hunda kham tur te mo lo ngai thin ta chulai tak chuan MSME B ka hi chuan CLCS kan ti te hi koran tor ta an chang do na chiat to pale mo khang tiang chi khwarel chiat nang chi te van doi na thila te khan loan lo rul thei lo palta la ilon kha sarkar hian a rul sak don ta che ti na ni ta hei hi subsidy scheme dang te ne na ain an lo na le a that big na te po ti la kan soi thei ome ti chuan engtin nge MSME loan hi kan di lang ti kha kan soi chho le don nga MSME loan kan ti hi online na apply dan ti vela kha san chuang lova benga vakala kan lak du na benga khan vazo mai tur ani a tin loan hi kan la don ani point MSME subsidy basin karon apply don ti kha ngai ni business loan pa ngai a oma scheme through subsidy loan om ta MSME loan hi kan la don ani chuan MSME subsidy base in kala du ti kha awangai ve ta ni tin loan ilak du tamda na zir khan bank lampang khian DPR an phut thina noi som hi noi lamte alo ni chuan DPR ngai kher lo pon alak thei thina noi som hi chung lampang entirna alian thama te noi som nga noi za te poniang khatiang a chuan DPR mu mal tak te po kha an phut ve thin bok ta kha emi scheme le bank in kara soi kan soi thei te chuni ta se he MSME scheme hian engchen nge a huam
eng te tan nge he loan hi lak thei ti kha kan on sui le donanga heng private sector kan ti te antinan khang tiang ho tan te ponianga society te tan ponianga antinan mi mal tan te ponianga kha kan sui tong khan society ang te tan ponianga antinan tu nang la ya chuan beauty parlor kan ti te mobile repairing kan ti te furniture lampang te carpentry te steel fabrication te aluminium te xerox dor thlengin antinan videography te photography lam thleng pon puan thui te thleng khan he scheme hian a huam vek ani ran vul tu tan te po ar vul tu vok vul tu sanghadil siam thleng khan he loan hi alak the ani tin thalai angai na sia tan te po khan industry din nang chi tur te tan te po khan alak the ni he loan hian a huam zau em em a entrepreneur kan ti ang chi ma ni ke ya din chu tuma be te tan khan he MSME hian kong a hong thui em em a chu wang chuan he scheme hi mi pui te tan leo lewa siam ani wang hian atangkai em em ani ti chuan kan soi du bel chu mi pui te mo phurna ti hi ka soi du a central atanga scheme sang sang kan nei antinan alang sar zual lo soi don taila mudra loan kan ti te KCC loan kan ti te PMEGP loan kan ti te scheme thatak tak hi a oma amai ro chu eng wangin nge benga hian kan tan thin eng wangin nge beng hian an lo hnar thin kan ti chuan a lo ti ma sa te na loan an rul that du lo wang te loan lo lama sa tu he tiang scheme loan lo lama sa tu te na an lo rul that du lo wang te le an man na tur tak taka mang lawa sum an lo khoral mai thina wang te heng loan hilak hara ni ta chi arenga chu wang chuan mi pui te po hian ama sappera chuan loan kan la ni chuan thataka rul hi kan mo phurna ani ti kha hrenonila heng loan kan ti mi pui re thei jok te le hnuai hnung jok te thalai ei zon na nei lo te dom kan na ta na an siam scheme thatak tak te hi kan lak thei na tur chuan mi pui hian kan zir ve ma sak pot angai ni mi pui hian kan zir ma sak angai a mi pui te hian loan kan la ni pon thataka kan rul ma sak angai ni chu ta che chuan mi dang zel tan po khan kongain hong thei don ta ni ani lova a buai pui lampang kan phur em em a kan la chenganga kan eizon tumna ni lo de ya thil danga kan wa man le si chuan khang kha fu lo ani tin mi dang tan po khan kong kha ti pui zel ani chu hemi konga hian mi pui te kan en fi em em atula ama sabera chuan kan ri nom nga ya anexa chuan kan thori manga ya loan kan lak te hi thataka kan rulangai ni mi maltan kan ti to kha mi maltan heng MSME loan te hi alak thia tin society tan khana thei bokani antirnan sanghadil siam du an lo om ta khang ang chi tan te po khan an dil siam na tur ang chi ta na an mamo ang chi lei na tur ang chi atan te po khan loan nilem lovin project siamin tranpui nang kha a mu the ni antina thil dang le a chuan enge thaira ching te tan po kha an thaira chin na ti ma son tu tur le kha an thaira chin na konga tranpui thei tu tur antina dil khwa siam te generator ang chi te le tui pam na khol kan tiang chi te kha tiang atan khan society in chuan khang tiang an mamo ang chi le na tur tranpui na sum kha a claim the ni alak the ni he MSME atang hian chu wang chuan MSME loan kan ti a poi mo em a khang tiang society kan tiang chi te kha tiang chi te pok kha din ani do na he group kal tang hian tin he MSME scheme bi ka zo na i nei te kan lo soi kim lo ani point he video description hian group link karon da do na chumi chu i ro join anga group a khan zo du i nei zong zong kha i ron zo tanga kalo chang zel thei to don cheu ni tin FB group a po khan
head channel ming hian FB group siam ani a ta pawh khan ron join in zona zo dui nei te ron zo thei bawk ani WhatsApp group le FB group hi siam ani a he channel ming hian chu WhatsApp link chu description a hian ka ron da dona ta han in lo join mai don nia kan soi to ta ang khan he MSME scheme hi a in phar zaw em em a nge kan sum don du dana zir khan bultan na tur kan du dana zir khan heng subsidy loan kan ti te hi lak the ni ran vul lama kan lo tui ni pon ran vul lama kan tui na lai na kan bultan na tur loan kha kan la thei don ti na ni chu tin ei zon na kan lo nei sa to a business kan lo ran to sa ni pon subsidy kha kan pa claim thei tho ni ti kha she tharila antina xerox dor ang chi siam lek tan po xerox call man cheng noi ni kha lo mang ani chon cheng noi ni aman na tang khan subsidy kha MSME tang hen na pa claim thei tho khalaya kha kan hriat chena poimo em a antina cheng noi so min bul ka lo tran ta kai ma sum liao liawin loan la mi lovin ma se MSME thu hian ka sum don na bul tran na atanga subsidy kha ka fa claim thei tho ti na ni chu noi so min bul ka lo tran chuan noi ni le singa ka fa claim thei tho ti na ni chu wang chuan sum don na bul tran du tan le sum dong to tan po a tha mema kan business kan ti len bel du ni pon alak thei thowa bul kan tran du ni pon alak thei thowa bul kan lo tran to ni pon subsidy kha fa claim thei tho ti kha kan hriat a tha chu wang chuan chop chil takin mi puite request angin ron ti sham ka du si awangin hei pona te kan ti anga ya thom le eng mote po kha lo mai chuan in hriat thiam na ka ron ngien ngal ni se video top lam kan lo nai don to anga heng scheme thatak tak te hi ataka mang tur chuan ti thei tur chuan ma ni hian bo zui a har thin ti kan thau to anga chu la ya chuan tuna po hian society din kan in tum ka ti to kha khang member a khan i lo tel ve du ni chuan an video description a WhatsApp group link kan da hi ron join la ti chuan ma kan lak zel dan tur te kan la soi chawanga engtin nge kan ti ang engtin nge ma kan la kang mi malanga pui ngai an omani pon entinan a society ang zonga engtin nge ma kan lak dan tur tiang chi te po ka group a kan la soi chaw zelanga tun video bi ka tan chuan MSME scheme bi ka tan chuan kan du tok chho do nanga poimo tak tak karon soi karon thur chua te kha mi pui na zo na kan nei te po kha kan lo soi kim lo theya khang zong zong kha video comment lama po hian a ron zo theya kan lo chang zel do na ni tin group WhatsApp group kha in join chuan group a po khan zo na in nei ang te khain non zo theyanga kan lo theyang tok in kan in changa Facebook lama te po kha na in zo thei ni ti kha she thar leila thei patop kon chuat lang zelanga tam takina ei zon na tha kan nei theina tur ania thei top kon chuat lang zel don ne ti kha ngan cha non le du cheu ni next video a kan in hule theu don nia